min kalsana latakai omemo kati lain heta kathin lungai lola rengsi ni kangai thina sin kan pahnia khovel kha aukir theini sela aukir kadu kan pahnia thonthu kha ma selamo tuna chuan nun hlui hriat reng tura hnuchhia aloni ta ni si hi ente ingai ve thinem kan nun hlui kha ni ingai ve thin ngotang tiro achan chu nun hlui hriat reng tla kan lo nei ve to si tina kut votin itana tling zo lo ke I nol nu hi aman ve huna chuanin chirin trap lo la arsi en chungin kanaute thlamuang takin chola khovel thara chunita chau kani to ang mang thra ngoi ka the ngil ngai lo che ti in min ron thlang che